Chibai leh vek ule, vawiin chu thil danglam deuh hlek kan thlir ho dawn a, kan hriatna tizautu atan Chhat Puja chungchang kan thlir ho dawn a ni. Ka hmuh leh ka hriat ve chinah puja tam tak zingah Chhat Puja anga an serh ropui leh an ngaih pawimawh hi Bihar-ah puja dang a awm lo. Nangni Atheni khua mite u, engkima sakhaw ngaihsak tak mi in ni tih ka hria e, tia tirhkoh Paula'n a sawi ang deuh khan India ram hmun hrang hranga ka kal ve phakna chinah Bihari te anga sakhaw ngaihsak hi ka la hmu lo. Chuvangin an puja serh thin zinga an serh dan ropui ber nia ka hriat Chhat Puja chungchang kan thlir ho dawn a ni. Chhat Puja chu eng nge ni? Chhat Puja hi kut upa tawh tak mai a ni a, vawiin thlengin Hindu te puja zinga puja lian tak pakhat a ni. Bihar-ah te, Jharkhand-ah te, Uttar Pradesh khawchhak lamah te leh Nepal ram hmun thenkhatah Chhat Puja hi a sertu an tam khawp mai. Nunna leh thil pek pe thintu nia an rin an pathian pakhat, Ni Pathian Surya Dev leh a nupui Chhati Maya te hnena lawmthu sawina puja a ni a. Chhungkaw member ten hamthanna an dawn theih nan leh hausakna leh damrei theihna tura Malsawmna tam tak an dawn theih nan an Pathian hnenah hemi ni hian an inhlan thar leh thin a ni. Hindu puja thenkhat ang lo takin Chhat puja hi a hau tak lo va, a thianghlim bawk a, discipline tha tak a nei bawk a ni. Khawtlanga mi hausa leh mi rethei ten hmun khatah inenhranna awm miah lovin he puja hi hlim takin an lawm thin a ni. Bihar-a Chhat Puja an lawm dan nili chhung an serh thin a ni. Chhat Puja hi nili chhung an serh thin a, tisa leh thlarau lama intihthianghlimna atan. Chhat Puja hi nili chhung an serh thin a ni. A nikhatna hi inbawl ni atan leh dawitheh ni atan an hmang thin. He puja ngaisangtute chu luiah emaw, tuikhuah emaw, tui thianghlimin an inbawl thin a. Chu tui thianghlim chu an puzana tura an thil hlan turte buatsaih nan an in lamah an hawn thin a, chu tui thianghlim chuan uluk takin an in te an silfai thin a ni. Nikhat niah hian chaw leh bai thianghlim chauh an ei thin a, a tlangpuiin chawhmeh atan mai leh chana an siam thin a, eirawngbawl nan hluma siam bel emaw darbung bel emaw an hmang thin bawk a. Tin, eirawng bawl nan gas hmang lovin thuk pangaiah eirawng an bawl thin a, theihai thingro an tawh tlangpui thin. An inhnihna hi chawhngei ni a ni a, nilengin ni tlak hma chu chaw leh thil dang ei chi hrim hrim ei phal a ni lo va, tui erawh in phal a ni. Tlaia ni a tlak dawnah ni Pathian chu biain an puza thin a. Pudding te, puri te leh balhla te ni Pathian tih lawm nan an hlan thin. Chutianga an serhran leh an hlan thianghlim te chu an chhungte leh an thenawm te hnenah an sem chhuak leh thin a ni. Ni thumna, a hmingah Sandhya Arghya an tia Chhat Puja a hun pawimawh ber leh zan lama thil pek inpekna hun atan an hmang thin. Hemi ni hian nilengin chaw an hmei thin a, tui tak ngel pawh inphal a ni lo. An puzana tura an mamawh turte lamkhawm nan leh inbuatsaih nan nilengin hun an hmang thin. Tichuan zan lamah a bik takin hmeichhe ho an chhungte nen lui kamah te, tuikhuaah te, dilah te an kal thin a, puja tura kal mipa pawh an awm ve tho a, mahse a tam zawk chu hmeichhia an ni. An puzana tura an thil leikhawm te chu hlangra ah an dah khawm thin a, chhat puja atan thei chi hrang hrang, fu, coconut, sertawk, sawhthing, aieng, laddu leh thil hrang hrang te an keng thin a ni. Tichuan, puja tur te chuan an hnam incheina sari te ha chungin Ni thlak rualin tuiah chuan an ding a, tun hma atanga an lo ti thin angin Chhat Puja hla an sa ho thin a, ropui takin Chhat Puja chu an hmang thin a ni. A ni lina, ni lina zingah hma takin zingkar inkhawm an nei thin. An ni chhuah hmain luiah te, dilah te, tuikhuah bulah te chuan sakhaw mite chu. an pungkhawm leh thin a, hemi tukah hi chuan an zavaiin khawchhak lam an hawi thin. Chhak lam kawl atanga ni a rawn chhuah veleh ni chu beiin an puja thin a ni. Chumi hnuah chuan an chawhmei hun darkar 36 chhung zeta rei chu a tawp thin a ni. Tin, an puja thil te chu sengkhawmin an in lamah an hawn a, hlim takin ruai an kil ho thin a ni. Chutiang chuan hlim takin Chhat Puja hi kum tin an hmang thin a ni. Engvangin nge hmeichhia te tui chhungah an din? Tawi te tein sawife kan tum dawn nia. A pakhatnaah chuan tui chhunga din hi Chhat Puja an serna pawimawh ber pakhat leh harsa ber pawh a ni awm e. An Pathian tana an inpumpekna leh chhinchhiahna tilang chengtu ber pakhat a nih avangin tui chhungah an ding thin a ni. Pahnihna, Pathian hnaihna a ni. Heng thil pathum, kan nunna hnar tuite, kan chenna leilung leh eng min petu nite nen Sakhaw mite chu an inzawm thlat a ni tih lantirna a ni. Tui chhunga ding chunga ni Pathian an biak hian ni Pathian an be pawp thei mai piah lamah inzawmna thuk tak an nei thei a ni tih an ring thlat a, chuvangin tui chhungah an ding thin a ni. A pathumnaah chuan hlawmna nun leh thianghlimna a ni. Tui hi tithianghlimtu a ni a, thlasik dawn rawia Tui chhunga darkar tam tak chhung din hi discipline tha tak leh taksa thunun nana tha tak a ni a. Hetianga mahni inthununna hi lawmthu sawi nan te, inpekna lantir nan te leh tawngtai thil tih theihna tichaktu atan a tha hle a ni, an ti. Palina, Ni chung chakna hip luh nan a tha. Doctor te leh scientist te chuan zing ni chhuah dawn lai vel leh ni tlak dawn lai vela tui chhunga din hian taksa tana tha ni chung chakna tha tak mai chu kan taksa hian a lo dawngsawng thei a ni tiin an sawi a. Tui hian power a nei a, chuvangin tui chhunga kan din chuan kan taksa atanga Tur hlauhawm te paichhuahna kawngah tui power chuan min pui thin a ni tih an ring bawk a ni. Pangana, engvangin nge thlai chi hrang hrang lui kamah an dah? Thei chi hrang hrang leh ina an siam sweet chi hrang hrang te chu thlangra ah an dah a, heng zawng zawng hi chhat puzana atana pawimawh vek leh An Pathian hnena an hlan tur thil pek anga an ngaih te an ni. Ni Pathian hi lo neitu zawng zawng tana chakna petu ber a ni a, an thlai thar te a bik takin serthlum, balhla, coconut, limbu, apple, sertrawk, bul ui leh thlai thar hmasa ber te lawmthu sawi nana Ni Pathian hnena hlan let leh hi an tih ngei ngei tur niin an ngai. Tin, an thlaite Ni Pathian hnena an hlan hian Chhat Puja hmangtute chuan an thlai thar chhuah zawng zawng te chu Ni in a chawm avanga nung leh amah avanga rah thei chauh an ni tih an rin avangin lawmthu sawi nan a petu Ni Pathian chu an pe let leh thin a ni. An thlai thar te Ni Pathian hnen an hlan zawhin an chhungte, an thiante leh an thenawmte hnenah an sem chhuak leh thin a, malsawmna thlai thar an dawn te hetianga an sem hian an thenawm khawvengte nen inpawhna thuk tak leh in unauna tha zawk an nei phah thin a ni. Chhat Puja hi Hindu sakhua festival ropui tak pakhat leh Ni Pathian hnena an inthawina hun a ni a, tui chhunga ding chungin Ni Pathian hnenah An hlai thar te chu an hlan thin a, lei leh van inkara nunna kawng ang hialin an ngai a ni. Chhat Puja hi mihring nunna atan tih ngei ngei tur leh kum tina hman ngei ngei tur niin an ngai a, lawmthusawi inthawina atan te, mihring leh mihring inkara inpumpekna tha tak leh mahni inthununna atana tha em em inthawina tha tak niin an ngai a ni. Chhat Puja chungchang ka rawn sawi te hi ka hriat ve dan a ni a, midangin an sawi dan nena inang lo pawh a awm mai thei a ni. A chhan chu Kohhran hrang hrang, doctrine hrang hrang nei leh thurin inang lo, pawm dan inang lo tak tak Kohhran hrang hrang kan awm ang hian anni ho pawh hi an rin dan leh an inthawi dan a inang lo thei hle mai a. Chuvangin kan chhia leh tha hriatna theuh kha kan lo hmang mai dawn nia. Sakhaw dangte rinna leh An serh leh sang kan lo hriat ve nan leh Chhat Puja chungchang la hre lo tan kan lo hriat ve nan tiin he video hi ka rawn siam a, keini Isua ringtute chuan kan pawmpui ve tur a ni lo va, an inthawi angin kan inthawi ve tur a ni lo. A bik takin rawngbawltuten sakhaw dangte tih dan leh an tih chhan te hi kan hriat tam a ngai a, hemi kawngah hian nasa leh zuala ṭan kan lak leh hriat bel zel tuma kan zir ve zel hi a pawimawh awm mang e. In zavaiin ni hman nuam mang tha vek ule.